Hmun nia. A bak chu sawi pahin kan sawi chhiar pah dawn nia. Pathian thu chhiarin i ngaithla ang. Hebrai bung 12 chang li atangin kan chhiar ang a. Hebrai bung 12 chang li atangin chang ka zo in. Hebrai bung 12 chang li atanga chang ka zo in chhiar tan ang. Sual lovin thisen chhuak khawpin in la tang lova, puihna thu fate zin anga zinna cheu kha in lo theihnghilh ta e. Ka fa, Lalpa thununna chu ngai nep suh la, a zilh hauva i awmin in thlah dah hek suh. Lalpa chuan a hmangaih chu a thunun thin a, fa a lawm apiang chu a va thin a ni, tih hi. In tuar hi nangmahni thunun nan a ni, fate chunga tih angin Pathianin in chungah a ti a nih hi. Pa thunun loh fa tunge awm ngai? Fa zawng zawng hlawh thin thununna chu hlawh lova in awm erawh chuan fa tak ni lovin sawn in ni ang asin. Chu lo pawh chu min thunun turin kan tisa kan tisa pa te kan neih kha. Chungte chu kan zah si a, chumi aia nasa zawkin kan nunna turin thlarau te pa Pa thu thuin kan awm dawn lawm ni? Zana lehkha thawn pakhatna. Zan leh thawn pakhatna bawng hnih chang hi Naute chhiar ni. Aw chang phung chang kan chhiar mai ang. Tin a thupek te pawm kan nih chuan chumi-ah chuan amah kan hria tih kan inhria e. Changlia, A thupek a thupek te pawm si lova amah ka hria titu chu mi dawt thei a ni. Thutak amah a awm lo. A thupek te pawm si lova amah ka hria titu chu mi dawt thei a ni. Thutak amah a awm lo. Thu kan chhiar ta te mal min sawmsaktu kan Pathian hming thakin awm rawh se. I tawngtai ang u. Khawngaihtu Lalpa, hun tha min pek hlut zia pawh hre lo te hnenah i khawngaihna min la hmuh tir che va. Ka thil thlawn pek hi an hre duh lo em mai ti lovin vawiin ni thleng ni zah ngaihna kan chunga i la lan tir hi Lalpa kan lawm a inhian a lawm tur an sawi e. Vawiin niah hian tun hun dar karah pawh hian rum a tap a, lungngai thlapa au rawng rawng te an nun thlahlel zo lova he lei chhung nun hmang mek te an awm. Amaherawh chu vawiin nia Lalpa, keini pawh chutiang tawk thei reng kan nih laiin kan chanvo ni lo awm takin harsatna leh manganna leh rumna te nangin kan lakah min dansak a, i khawngaihna hnuaiah hlim taka nangmah pawl ho thei tura hun tha min la siamsak avangin kan lawm mai hnen lawm thu kan sawi e. Zanilai hian Lalpa i thuchah puang tur hian Kei hian thianghlimna leh theihna leh chakna ka nei lo. Felna ka nei lo zia chu kei aiin a hriat kha Lalpa. Amaherawh chu zaninah hian kan za vaiin i mite i thu takin min pawl leh la kan hmasawnna tur leh kan kepekna tur kan hnenah thuchah min puansak leh dawn tih kan hria kan lawm in hei lawm tu kan sawi e. Kan thanlen cheuhna turin Lalpa Tun kan dinhmun atanga hmalam pana kan chhan len theihna turin leh nangmah hmachhawn thei tura Lalpa zak ngawih ngawih ei hma kan dinlohna turin kan tih tur te min hriat tir leh ang che. Zanin kan hun te min chhan lamtu tho leh Krista Isua hming i kutah kan rawn dah nge. Amen. Kan thupui kan hria a, Zawnei sa, Zawnei Amosa. Aw Israel i Pathian tawk turin inpeih rawh tih kan thupui a ni a, thu lar tak mai a ni a. Nizanah te kan ngaithla a, tukinah te kan ngaithla tawh a. Kum 800 na lai bawr vela Zawnei Amosa hnena Pathian thu inpuang chhuak a ni a. Engatinge Zawlnei Amosa hnenah hian Aw Israel i Pathian tawk turin inpeih rawh tih hi Pathian inpuang tura tih tak tlat tih hi kan ngaihtuah tur chu a ni. Hei hi Lalpa lo kal lehna, van chhum chung atanga a lo kal lehna tura amah tawk tura inbuatsaih tura ringtute hnena a tiang ni lovin, A bung bul lam bung thum chang khat tur te kha chhiar bula kan hmu thei a ni. Eng nge tum tih chuan Amosa pawh kha chang khatah en ula inchhiar thla zel anga Suria hnena Suria te hnena Pathian rorelna, Filistia ho hnena Pathian rorelna, Tura hnena Pathian rorelna, Edom te hnena Pathian rorelna te, Ammon ho te hnena Pathian rorelna te leh Moab te leh a tawp berah Juda te hnena rorelna a ni. Hnam dang zawng zawng, Filistia ho te, Ammon ho te, Edom ho te, hnam dang mite chunga rorelna Pathianin an hmaba thu a sawi zawh leh hmasa hian a tawp berah Juda te hnena rorelna a sawi a ni. He Amosa hian ram bawhchhiatna leh amah ringtute bawhchhiatna leh amah ringlote bawhchhiatna hlimna thu a au chhuahpuina a ni. Chuvangin unaute u ka sawi duh chu Zawhne Amosa hnenah hian thuawi lo ka hremna tiin a rawn sawi a. Tawtungruiunah chuan Pathian mithlan te thu an awi lo chuan Pathian a hrem thin a, a ngaisa thin a, rona te, khangna te hmangin a hrem thin. Mahse Thuthlungtharah chuan Pathianin a mi ni tawh te a hrem ngai lo kan ti a dik e, mahse a hrem ti loin a thunun zawk thin a ni. A fa ni tawh te hi thunun lovin Pathian an chhuah ngai lo va, sual hi Pathian a ngawih bopui ngai lo va, sual hrem lovin Pathian a ngawi ngai lo a ni tih hi kan hriat ka duh a ni. Zanin kan sermon leh kan thu ngaihthlak tur hi a sawi ah hian ka sawi chak lo hle mai, a chhan chu A sawi mek tu hi hrem ngai ka ni thin a ni. Thunun ngai ka ni thin a ni. Khawngaihna chanchin tha kan sawi. Vawiin a sual chung chung Pathian khawngaihna ngaihdamna hi ngaihthlak a nuam sawi pawh a nuam. Amaherawh chuan sawi ta ang khan engvangin nge he thupui Lalpan min thlansak tlat ni? tih chuan a thutak fate, a mite an luhlulna Pathian khi thuchhiatna lo lang thin a ni. Lalpan kan chhiat a duh a ni. Khawngaihna vangin min chhandam a, min khawngaih tih chinah chuan vawi nia ngaihnawm kan ti a, kan hlim a, kan lampui. Mahse vawi nia hian Pathian a thi thuchhiatna lam hi kan hriat turin Lalpan kan hnenah puang duh tlat a ni. Chuvangin a bu kha chhiar la kan hmu. Suria chunga Pathian rorelna, rorelna tih chuan rorelna nih reng reng chuan thiam lo chantirna, misualte chunga rorelna, thiam lo chang tura rorelna a ni. Heng ram paruk bawhchhiatna Pathian hremna Zawlnei hmasa khan kan hmu a, tah chuan a tawp bernaah chuan a hnam thlan, a hnam te, a thlan te, Juda te chunga Pathian rorelna a sawi ngat a ni. Tah chuan khang ram paruk te, a thlan te ni lo, ram dang mi te chunga rorelna Pathianin a puan a kha. Taksa danah an bawhchhia a. Amaherawhchu Juda te erawh chuan Pathian dan a bawhchhia. He rorel leh unaute u, kan chim ngai em le? Kan sawi tui tak tak mai kan puang an ka thei duh ve. Zanin kan thawhlawm zat cheng 1619, 1619 a ni. A rawngbawlna atana thil pek heti zat min lak hmang sak tu kan Pathian hming kan mawlh se. Chuvangin vawiin hian Ram parukte hremna tur Pathianin a puang a, a pasarihna chuan hnam thlan te an ni. Heng ramte hi ram pasarih chiah chiah an ni. A hnam thlan te ni ve lo te hnena hremna a puanna chu taksa danah taksa dan an do dahna leh tih tur an tih loh vanga hremna a ni a. Amaherawh chu a mi a hnam thlan te chuan Pathian dan an bawhchhiat avangin Pathian in a hrem tur thu a puang ta tlat mai. Chuvangin maw India hian keimahni ka inenfiah nan thawthung lui hun te Lalpan min siam sak a, thawthung lui hun a nia zawnei hun a tawp tawh a kan ti a, mahsela a hunah mai a ni. Tun hun hi thuthlung hlui hunah kan awm tawh lo a, thuthlung thar hun Isua hun a ni kan ti a, a dik e. Mahse, thuthlung thar hun Isua hunah ding reng chung siin maw kan nun hi thuthlung hluiah hian a awm reng thei, thlung hlui nun hi. Chuvangin unautu hei kan fiah a va tul em? Chuvangin Zawlei Amosa in a sawi hi kan darthlalang a ni, kan hlimthla a ni. Vawi ngei hian Pathian rorelna tur hremna tur chu hei hian a entir tak chu piang thar lo te hremna tur chu ni hnuhnungah Lalpa lo kal leh hunah Hremna tur chu a awm a, amah lo chu tun hunah ngei hian ringtu Pathian laka herte Lalpan a thununna thiam zilhauna kan chunga a lo lang tur hi tun hunah a ni tlat a ni. Fa thunun loh tunge awm ngai? Thunun in nih loh chuan fa takin ni lo anga sawm in ni ang sin a ti a ni. Vawiin unautu Pathian mi ni a, chhandamna changa kan tih tel lo khawngaihna kan chan tawh hnuah hian ringtu nuna ke kan pen a tih lo tur kan tih ni a, Pathian buatna tiang ka tuar lo a nih chuan vawiin ka nun hi inenfiah ka ngai ang. Ka tawng lo tur ka tawng ni ah pawh e. Pawn lamah ka taksa hian thawn loh ka tawk lo a nih nain ka chhungrilah hian vi ang a na hian thlarau thianghlim hian min zilh hau thin. Ringtui nih chuan i tawng ve ngawt ang. I rawngbawlpui te i hliam ni chuan hliamin ka awm tiin lo an khum chen hau len lo che mahsela in thianpa i rawngbawlpui thinlung na khan i chhungrila sawi lo hian vin i awm thin ang. Chu chu ringtute hian kan tawk fo a, helai hi kan sawi thui deuh teh ang. Ringtu nun ke pekna ah hian thu in min zilh thin Pathian Thlarau Thianghlim hian thu a zilhna kan tawk a, chu thu a zilhna kan han tawh chuan ringtu in a tisa duh zawng chak zawng a lo reng avangin a pal zamin a pal lui thin. Thua zirna tawp hmunah chuan hmun rei tak khawngaihna hian min nghak. Chu chu ringtuin a pawisa lo a nih chuan kan taksa thila min khawngtu hi ringtuin kan tawk fo thin a ni. Chu chu ringtute tana vawkna leh zirna a ni. Chuvangin, Zawlneia hmasa lehkhabuah hian a bungin A lehkhabuin a tum chu hei hi a ni, Ringlote tana hremna leh ringtute tana hremna thununna hi a rawn sawi kawp a ni. Chuvangin, Zawlnei Musa kha i lo. lo chhiar thin em ka hre lo a. Aw Israel fate u, Aigupta ram atanga ka hruai chhuah chhungkua te u, Lalpan hetia sawisel a sawiselna cheu hi ngaithla ru, nangni chauh hi khawvel Khawvel chhungkua zawng zawnga ka hriat in nia, chuvangin inkhawlohna zawng zawngah te chuan ka hem ang cheu a ti. Nangni chauh hi khawvel zawng zawnga ka hriat cheu in nia, inkhawlohna chuan ka ngawi mai mai thei lo a ni tih hi Pathian thuchhuak a ni. Amah ringtu a fanu takte chungah hian Lalpa hian hi thu chhia a ni. Zan in kan thu hi khal deuh. Mahse zawl leh hmasa hian min ziah sak ang tlat. Tah chuan chhiar zel ila Israel fate Juda ho kha Pathian duh lo zawng an ti a, tah chuan kum zabi pariatna lai awl velah zawl leh Amosan a puang a, chumi zawh a lo thleng chu Babulon lalin Jerusalem a hual a, tichuan Pathian biakin te tichhia a, tah chuan Babulon salah hun rei tak Israel fate an tang a hun thim an hmachhawn a ni. Chu chu an hmachhawn dawn a ni tih Israel fa Juda ho hnena Zawlnei Amosa hmanga Pathian invokhanna leh Pathian ina Israel hetiang hi harsatna manganna i chungah a lo thlen dawn avangin i Lalpa kut hi hmachhawn turin Israel he Pathian tawk turin inpei rawh a ti. Vawiin unau chu engkawng nge kan zawh le mimal tin nunah hian engkawng pawh kan zawh ni mai thei e. Ka thiannu, ka thianpa, ka nu, ka pa, ka u leh nau te hriatpui loh kawng ka zawh pawh ni mai thei e. Chumi ah chuan Lalpa i hmachhawn dawn a, i hmachhawn dawn avangin Lalpa i hmachhawnna tur atanah hian inpei rawh le tih hi zawh nei hmasa hian min au chhuahpui duh a, inring rawh, insiam tha rawh, i nun inpei rawh se tih hi vawinia hian Lalpan kan hnenah min hrilh dawn a ni. Hei hi thinur titau tawngkam nge khawngaihna tih chuan khawngaihna a ni. I hmain harsatna huang i tiang lo thleng dawn, a lo thlen hmain a ni hei hi vaukhana zawl nei an rawn au chhuahpui thin ni. Chuvangin unautu hei hi a pawimawh dawn mang e. Ram chunga bawhchhiatna a rawn sawi leh a. Roreltute chuan dik lo takin an rel a, pheikhawk hmun khatin mi rethei te an chhal a, a rawn ti chho va, enge ni lo thleng? Kan ram rorelna ah hian a ni tiro. Mi rethei te lu chunga ngai u tak ngial pawh an awt a, tia mi rethei te rah pena Zoram Kristian ramah hian kan ram rorel rei a ni ta. Tuna rorel mek te ka sawi chhiat na ni lo. Sarkar atanga piang te ni phung a ni. Enge ni kan sawi peng vak thei ang. Sorkara insakna dawn tur a lo awm a, chu dawn tura chu cheng nuai khat emaw a lo ni a. Mi rethei ten kan han dawng chiat chu maw, cheng nuai khat tling miah lo, eng eng emaw kat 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 a hriat. A ai hausa officer ten mi rethei ka lu chunga vai u tak ngial pawh an awt a tih hi maw India kan thleng ta. Kan ram a tluk. Chuvangin a nia, vawinia ngei pawh kan ram zawk ngei ka tap in a nau chhuak ta a nih hi. Enge thleng dawn kan hre lo. Kan ram hian hun thim a hmasawn dawn. Zawlnei dan pawh khan khawchhak lam atangin sipai chhuang thum an lo kal a, Chawngkhuman Zawnghmai sen khawchhak lam atangin an lo kal a tih te an puan hun pawh inang lo reng reng mahse an puan ho hi a inang thup mai ni. Tunah Burma sorkarah chuan democracy an tap bet a, sipai thuneihna hnuai a lut a. China in a convince a ni tih hi YouTube ah pawh kan hmu vek. mai ni. Chuvangin China zawng hnai sen ho hi an lo lut, an lo lut mai ang tih mi tam tak ngaihdan a ni tawh. Kha kha sawi tur a ni lo. He hi kan hmaah hian a awm a, chuvangin he thil a lo thlen hma hian Israel Pathian fa ringtu Lalpa thil tih hi hmachhawn turin i nun inpe em tih hi zaninah hian zawhna inzawh pawimawh ta a ni. Chuvangin zawh leh hmasa hian hei hi min kawm hmuh duh leh min hrilh a duh chu a ni. Chuvangin kan thupuiah chuan Aw Israel, i chungah heng hi ka tih dawn avangin Aw Israel i Pathian tawk turin inpeih rawh tih hi vawiin niah hian kan hmaah puanin a awm ta. Hei le. Kha kha chu tlangpui zawng ni rawh se. Lalpa kan Pathian tawk tur hian engtin nge ka inpeihna tur? Vainia hian kan ram Kristian ramah chuan Trinity ring Rinna Kohhran te, Presbyterian Kohhran te, Baptist Kohhran te kan deuh vek. Chutah chuan Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim, Trinity ringtute kan ni. Vawinia kan harh chin chu hei hi a ni. Bawhchhiatna sualah mihring a tlu a, mi bawlhhlawh kan ni a. Kan bawlhhlawhna chu keimahni lamah ni hmasa lovin sual min titu bawlhhlawh min titu Pathian lamah a ni tih kan fiah kan hria, ka mit ka hnar tih khawpin kan chiang a ni. Chu chu kan sual chu kan thai bo thei ni lo a. Chu sual lakah chuan kan intithianghlim phak tawh lo va. Chumi a nih vang chuan Pathian chatuan remruatna chuan ball chhe tawk mihring sualna a ngaidam lo va, nang leh kei min rawn vawlum sela van kai tlak kan awm dawn lo avangin nang leh ke thihna Fapa Isua Krista a thlang a. Kraws a khem bet a, a kin ta a tih rualin Isua thi ta ti loin, Nang pawh che pa, misual pa, misual nu, in thi ta tiin kraws ah kan thi thu a puang ta. Chu mai a tawp lo va, chatuan atana tuma hruk fai thei lo a, tuma hawn thei lo tura Pathian thinlung a kan sual a chhinchhiah chu Lal Isuana ka thisen lo luang chhuak chuan chatuan atan min hruk fai sak ta a, mi bawlhhlawh reng te hi Pathianin mi thianghlimah min puang ta a ni. Pathian min fakin rawh se. Chu chu Pa Pathian thinlunga kan sual faina chu a ni. Trinity kha i rilru in lo awm rawh, Pa, Fapa, Thlarau Thianghlim. Kraws-a Isua rual chuan na thla thlanah phumin a awm a. Rom bungrukah he rinhria ila kan mihring lui chuan hnenah khen bein awm ve ta. Sual pu sual pu taksa chu ti boral a awm thei a turin a ti a. Sual pu taksa hi kan mitmuah ti boral a ni dawn a ni lo. Kan mitmuah hian sual pu taksa hi Vawinia ngei pawh hian tih boralin a la awm lo tiro. Mahse, he sual pu taksa hi Pa Pathian mitmuah hian tih boral a awm theihna turin Pathian mitmuah hian nang leh kei hi Isuain a phum bo a, chatuan atan lang leh tawh ngai lo turin Pathianin a phum bo zawk a ni. Chutah chuan tho leh Krista tuk thum tuk a lo tho leh Krista nun thianghlim ngei chu kan nun thar atana chatuana van kan luhna atana kan thlarau nen a zawm leh ta a ni. Pathian min fakin rawh se. Fapa kan sawi ta. Thlarau thianghlim. Pa Fapa Thlarau Thianghlim ringtu kan ni a, chhandamna famkim chang turin vawi nei leh chhandamna famkim hi tho leh nunna Thlarau kan Thlarau nena inzawm a fa nihna kan chang. Hei hi Thlarau Thianghlim ti ringawt an awm a ni lo. Thlarau Thianghlim a ni. Tho leh nunna Thlarau kan Thlarau nena inzawm. Lal Isuan kei hi nge thui tak ka ni nang nia peng teh. A ti a kha, Isua Krista zawmpui kan nihna hi a ni. Trinity, chhandamna famkima kan harna tur chuan fapa tho leh nun kan nei a rin a tawk lo thlarau thianghlim a ngai. Chu chu Paula nen thil a ti. Thlarau thianghlim chu ti vui suh u, ti lungngai suh u, ti mit suh u a ti a ni. Thlarau thianghlim hi a ti vui theih, a ti lungngai theih, a ti mit theih. Chuvang chuan unautu hei hi kan hriat ka duh a ni, kan harh ka duh. Thlarau Thianghlimah hi ni harh ang u. Thlarau Thianghlima harh tur chuan, Thlarau Thianghlim hruai tur chuan engtin nge kan hmuh? Pathian Thlarau Thianghlim hruai apiang te chu Pathian fate an ni. Thuthlung hlui hunah chuan Abraham hnenah Pathianin thu a thlung a, Serhtan rawh a ti a, a tan a, serhtan chhinchhiahna chu Sabbath an serh. Serhtan apiangin Sabbath an serh engvang nge? Hei Pathian mi a ni, serhtan a ni tih hi mipa an serh vun hmawr an pan kha maw kekawr an ha a lang tawh lo. Mahse, Serhtan Pathian mi tih a lan nan a Sabbath niin Sabbath a serh kha Pathian mi nih lan na a ni. Tun chu tum thar hunah chuan unau ringtu ka nihna hi maw? Mihring kan awm a, kan lang vek si a, ringtu ka nihna lanna chu thlarau thianghlim thuam ka nihna hi. Chuvang chuan Thlarau Thianghlim kaihruai a awm tur chuan eng nge tih chuan Pathian thawi a ngai a ni. Pathian min hrilh rawh se. Pathian thawi a ngai. Jona lehkha tum pakhatna kan chhiar ah khan engtin nge kan hmuh? A thu pek te pawm si lo a Pathian ka hria tih chu dawt thei a ni. Thu dang a hma a awm lo a ti a ni. Unautu Zaninah hian Pathian tu tak hi kan hriat chin a inang lo vang a, kan hmuh chin pawh a inang lo mai thei a ni. Keini hmuh chuan a tlem deuh pawh a ni mai thei a. Mahse maw dan leh khawngaihna te hian dan leh khawngaihna te hian kan hriat chin a va inang dawn lo em? Enge dan ah chuan dan chuan fel rawh min ti, dan chuan tha rawh min ti, dan chuan thianghlim rawh min ti, dan chuan fel rawh min ti. Fel rawh tih ngai chu tunge mi fel lo a ni? Mi fel fel rawh tih ngai lo. Fel rawh, thianghlim rawh tih hi kan thianghlim lo zia hai lan na ni. Mahse hetah hian Pathian thu tawp se lang. Nang leh kei hian thianghlim ni kan nei lo. Chuvang Pathian thu tawp lo hetah hian kan thianghlim lo zia min puan chhuah sak a, kan thianghlim lo zia min hriat tir ve leh Krista thianghlim mai min tawp tir ta lo ni. Chuvangin unaute u, hei hi a ni, zan ila a sawi tur chu. Mi bawlhhlawh kan mizia hi Pathian khawngaihna thlarau thianghlim chuan min hriattir ni ah chuan hetah hian kan bawlhhlawhna min hriattir ah tawp lovin kan bawlhhlawh zia min hriattirtu chuan kan thianghlim zia ah pawh hi min hrilh duh a ni. Chuvangin unautu, kan mihring hlui chu a hnenah khen beidawng ve ta, sual pu taksa chu tih boral awm thei nan a ti. Mihring hlui zia nu chhuna kan chhuahpui hi maw mai nia? A thianghlim thei lo, a fel thei lo thlan kan luh ni thil a reh lo tur, hring kan chan chhunga chang len tur hi a awm. Ka duang hi bo dawn lo. Ka mi rel chin hi nuai bo pawh tum ila bo dawn lo. Mahse, ka mi rel chin leh ka bawlhhlawhna zawng zawng awm hian Krista khawngaihna felna ah min um lut a, Krista kan felna min puan tir a ni. Hei le. A eng hi nge nih nan a kan hman a, a eng hi nge nih nan i hman tih hi vawinia hian kan chik ka duh khawp mai. Galatia bung hnih chang 20 chhiar. Krista hnenah khen bein ka awm ta, nimahsela ka nung a ni. Keimah erawh chu ka ni tawh lo, Krista chu keimah nung zawk a ni. Tin, tuna ka nung hi rinna a nung ka ni. Pathian Fapa min hmangaih a ka ai a inpetu rinna chuan a ti. Paula'n a sawi kha eng nge ni? Krista hnenah khen bein ka awm ta, nimahsela ka nung a ni. Keimah ka ti tawh lo, Krista keimah nung zawk Paula'n keimah a tih pawh ni a sawi. Vawiin unau te u, keimah kan tih hi nge, eng nge tih hi kan inenfiah ngai. Keimah kan tih maw fel thei lo hi nge, Krista mi fela hi keimah kan tih zawk hi ka inenfiah ngai ta. A eng hi nge keimah i tih ta? Paula'n Krista hnenah khen beng ka awm ta, nimahsela ka nung a ni, a ti a. Khen ve tawh te chu maw? Hmana Kristiante man tir a, hmana Kristiante man tir a, tiretheitu, tiduhdahtu pawl a kha. Chumi pawla chu khen bein a awm tawh. Khen be awm tawh ni si hian ka nung lawi si a, hmana pawla keimah ka lo tih chin kha ka ni tawh lo va. Pawla ah chuan Krista mi thar a nung ta zawk a, chu chu rinna a nung a ni tiin a sawi ta zawk a ni. Vawiin nuna te u ka mi ziawm sa hi chu maw tunah pawh hian a duham thin a, a hel thin a, a bawlhhlawh thin a, ngaihtuahna chhuaktuahna bawlhhlawh pui pui hian a luh chilh mek a ni. Chu bawlhhlawhna a rawn inlai chhuah lai chuan Pathian tuin min tih a duh chu, Pathian tuin ni se min ti a duh chu, hei hi ka nun a ni tawh lo, misual pa a ni, Krista mi felin ka nun zawk a ni tih se min duh a ni, vawiin nge hian. A eng zawk nge kan puan thin? Nalin an tlak ve tih hi zanin a sawi ngai chu ni ta. Chuvang chuan Ringtu Pathian thutak fa Thlarau Thianghlim a min kaihhruai a duh a, chu Thlarau Thianghlim kaihhruai i mamawhna chu maw? Zawl nei der ta lakah fimkhur rawh u. Krista ka ni titu an lo chhuak ang a, an tih ber lo nan chu fimkhur rawh u. A ti a. I chhia leh tha hriatna finna khan zawl nei der a hman chhuak thei lo va, chu chu i hman chhuah nan Thlarau Thianghlim finna i vawi ngei hian kaihhruaiin awm rawh min ti a ni. Thlarau Thianghlim kaihhruai kan mamawh a ni. Kawngbo na lam ata kan intheihna turin. Chutah chuan fa nihna an tawp chuan maw Pathian fa khawngaihna chan tawh a thu a bel em em a, sawi tur kan vawn sa hi sawi tur a awm teuh mahse thu hi nung miah lo hian Kan thusawi te tinung tur chuan Thlarau Thianghlim in a a tih nun lo chuan kan thusawi hian awmzia lo nei lo. Kawng ro lo se lo. Chuvangin unau te u Thlarau Thianghlim chu a ti vui thei a, a ti lungngaih thei a, a ti mi thei a ni tih pawh lan se. Chuvangin ringtu a ke penna zawnah mi ka hriatpui lovin Thlarau Thianghlim hian min sawm thin a, min ko thin a, min rim thin a. He Thlarau Thianghlim hian ringtu a ti lui ngai lo. Ringtu a ti lui ngai lo a, amaherawh chu min sawm thin a, min pe thin a ni. Zona buk ruk chang 63 ah tinungtu chu thlarau a ni, tisa chu ngah mah tlak tlai lo. Inhnena ka sawi te thlarau a ni nunna pawh a ni. Kan hnenah thu a sawi a, thlarauin awlsam tein mual deuhin kan sawi a ni. Kan zai a hla kan sa a, hla kan sak mek reng laiin hla sang min khawih biktu Amen lo awm hi a awm a ni. Kan ngaihtuah chhuah ni miah lo. Ringtu chhunga Amen chakna lo chhuak a, Thlarau Thianghlim na thawh a ni. Mahse ringtuin a ti duh lo thei tak a ni. Khawngaihna Thlarau Thianghlim na thawh chuan min sawm leh thin. Ringtuin a ti duh lo zel a nih chuan a tawp daih thin. Hmana Amen ka chak em em thin hla te kha maw? Amen chakna ka nei tawh lo kan sak leh pawhin engvang nge? Thlarau Thianghlim kan ti lungngai thin kan nunah hian. Thlarau Thianghlim a vui tawh phei chuan ringtu thutak hria hriatna zawna hre dik viau si hian Kan hriatna hian maw min thlamuan tawh miah lo, kan nun a tinuam tawh miah lo. Dawngdahna nena ringtu a kal a kal phei chuan a nunah Thlarau Thianghlim a kan a ti mit a. Thlarau Thianghlim ti mi a awm tawh hnuah phei chuan ringtu nun chu inrinhlelh lain a khat a. Ringtu nun chu thu takin a fan chhuak lo va, Pathian thuin a fan chhuak lo va, tisana ramhuai zia hi ringtu thuam a lo inchhir a ni. Thiante zingah nuho tam tak chu thiante zingah Pathian thu tia an sawi a, tui hluah hluah laiin inchhung hmunah an ang a. Pasal fanaute, nupui fanaute tana ngaihthlak hi awm tak tak. Pa an hla leh nu an hla lo chhuak thin engvang nge? Kha ka thlarau thianghlim ka thawh a ni lo tisa sual a thawh. Chuvang chuan a ti unaute u, chu tisa na dan chuan Thlarau Thianghlim hruai lo hian ringtu thutak fa ke kan pen a kan kal kan kal a, chumi ah chuan a ni, i hma zawnah hian Lalpa kut a lo thleng dawn a, Pathian tinung leh Pathian zilhau a lo thleng dawn. Hetiangin ringtu thutak fa i chungah lo thlen dawn avangin Lalpa tawk turin bei rawh tih hi nang leh kei hi min vokhanna a ni. Kan chunga lo thlen hma ngei hian unaute u, he vaukhana nang leh kei khawngaih min hriat tir a ni. Kan fihlim a, he vaukhana thu chhiatna, harsatna, khawnna, zilhau mai kan chunga thlen loh nan Lalpan min hmangaih lo. Min hriattir a duh a ni. Heng vuakna tiang, harsatna hmang anna, chhiatna kan tih daih e. Pathian fa kan nih tawh hnuah hian kan sual avanga min hrem tur ni sela dam tlak kan awm lo ang tih hi a dik reng alawm. Tunlaiah Thian Patluangtea sermon an edit a, video ah an vawrh lar a, Zoram i Pathianin min hrem dawn, hrem dawn lo tih vel an edit a, an vawrh lar a ni. A thusawi zip tluak ngaithla si lo hian Setana hnathawh a ni hei hi. I thil tih sual vawi khatah Lalpa'n a khawng nghal lo che khawngaih na ni. Ti lui suh, ti lui zel suh. Lalpa khawnna i chungah, i luah, i kutah a thlen hma hian maw sim la hawi tir rawh tih hi vawi nge zawn leh maw sa hmangin min hriat tir duh a ni. Unautu, kut te kima Lalpa ka fak hi Lalpan min duhsak a, min ko a, min sawm a ni. Mahse chumi duh lova kan tlansanna hmunah chuan maw ka kut ka kim a, Lalpa ka hian lo ai chuan kut ka kim lo a Lalpa ka hian hi Lalpa ka duh zawk tlat a ni. Hausa taka Lalpa ka thei a, Lalpa lam ka hawi lo ai chuan rethei taka Lalpa ka hian hi Lalpa ka duh zawk. Chuvang nunau tu Thlarau Thianghlimin min sawm a, kan chungah hian Lalpan min hmangaih vangin Lalpa hi thih thu a chhia a ni. I tisual a ni tih i hriat rual rual hian maw ti lui tawh suh. Vawiin tu lung khawngaihna hun a ni thuthung lui hunah chuan Pathian miten thil an tihsual vawi khatah Pathian in a zuah ngai lo. An miten nihna ta hnawl hmak hmak thuthung lui dan hnuaiah chuan thuthung thar khawngaihna hnuaiah chuan maw kan tihsual vawi khat hi khawngaihna in kan sim hun i lalpan a nghak thin. A duhzawm ti tura thu pek hi kan zawm lo ni pawimawh kan tih theih hun hi khawngaih leh min nghak a ni. Mahse amah ringtu luhlulna vanga Pathian tute pal lui pal lui chu Lalpa tihtu chianna hian amah ringtute a khawng lawr thin. Chu chu ringtute Pathian tihtu chianna Lalpan a mite a hmangaihna vang a ni. Fapa tan pawh kha khaw lam la takah a kal a, khaw lam la taka a va awm khan a pa fa nih loh phah miah lo. A pa fa chu ni tho. Mahsela a pa kha hausa tia Bible in inhlawh fa te pawn chuan ei seng lo va, an ei sen lo tam tak a awm lai khan a pa ang chhungah ni lo khan maw rilṭamin a pa hausa teh mahse a pa hausak kha khaw lam hla tak atangin a puarpui miah lo nia. Vawinia nunaute u Pathian fa kan ni a, fa nihna kan chiang tawh a, mahse Pathian kianga Pathian khawngaihna kianga a thuneihna hnuaia kan awm loh chuan kan tisa duh zawnga kan vah bosan na hian Lalpa hosakna hi kan chhawr pha lo reng reng retheihna in kan kun a ni. Lalpa ang chhungah chauh hian a ni sual ngam loh nun kan nei dawn. Chuvangin fapa tlan bo khan a rilṭamna a rehna tur atana ka tho a mak pa hnenah ka kal hian. Hetiang ka sawi avangin vawiin nia hi ka thianghlim ta ka ti lo. Bawlhhlawhna tam tak hian vawiin nia hian min luh chin a ka ngaihtuahna bawlhhlawh ka duham chang a la tam. Mahse duham bawlhhlawh thin zia ka ngaihtuahna bawlhhlawh thin zia ka hriat rual rualin ka bawlhhlawhna ka sawi duh lo. Krista ka thianghlimna hi ka bawlhhlawhna um chho turin ka puang nghal chhawpui thin. Chuvangin kan bawlhhlawhna hi thlan kan luh ni thleng lo dawn. Awm mahse maw, Krista kan thianghlimna au chhuahpuitute hi he bawlhhlawhna hian nei hlen lovin an ṭil ṭhin a ni. Kan bawlhhlawhna um chhuaktu chu Krista kan felna kan au chhuahpui a ni. Chuvangin unau te u, Krista kan thianghlimna kan au chhuahpui leh ni nana kan lo hman hi bawlhhlawhna laka min chhandam tur a ni. Engtin nge Lalpa rawh kan bawl ang le? Ka thianghlim hunah mi ka ngaihtuahna bawlhhlawh zawng zawng hi an kian vek hunah mi Lalpa rawh ka bawl. Chutiang chu nghak dawn ila Lalpa rawngbâwl hun hi kei hian ka nei dawn lo. Mahse ka bawlhhlawh dang reng chunga Lalpa ka hlei hi bawlhhlawh dang um kiangtu a lo ni. Ka unaute u, in tihsual thin avang khan Lalpa rawngbâwl hi thulh chuang suh. Tihsual thin i ni a, i tihsual thin avang chauh khan Lalpa rawng hi bawl zawk rawh. Chuvangin tihsualna lakah Lalpan a chhan ang che. Kei zawng ka bawlhhlawh em avangin Lalpa ka nghat ngam tawh lo. Lalpan min va hmangaih em ka tih fo thin hmasa chu ka zawn ka thlan a ni lo. Kum ral ta kha kan hria ang a, lockdown avangin rawngbawlin ke pen theih lo, kohhran a inkhawm theih lo. Min thla dah ching mi dawng dah lutuk ka ni. Lalpan a hre chiang lutuk a, dawng dah hman lovin ka hma a rawngbawlna a kei pawhin hau tak ka ti, Lalpan ka hma a rawn dah a ni. Lalpan min hre chiang a ni. Ka inthla dah hman lo, tawngtai ka that chhia tih a hria a. Tawngtaiin thla dah hman lo tur khawpin Lalpan ka hma rawngbawlna hau tak tak a dah Lalpa min va nghat hmangaih em tih hi Pathian hnena ka sawi lo chun chu. Chuvangin unau te u, kan thianghlim hun kan fel hun nghak lovin bawlhhlawh chung hian Lalpa rawngbâwl ila Lalpa thianghlimna hian min lo ruah khat zawk ang a lo ti. Chuvang chuan Pathian thih thuchianna lakah, Pathian hremna lakah nang leh kei kan lo him chauh dawn a lo ni. Chumi hunah chuan. Khawvel hun hi a tawp viau mai kan ti a, Zawlei ni lo. Mathai hun 24 kan chhiar chuan lung pumpuia khan Zirtirten Lal Isua hnenah, I lo kal lehna ni chu engtikah nge ni ang? tiin an zawt a, tuman an hre lo. Vana vantirhkoh pawn an hre lo, fapa pawn a hre lo, pa chaw lo chuan a hre lo, amaherawh chu hei hre lo. A lo kal dawn hnai chhinchhiahna chu hei hi a ni, lir a nghing a nghing ang a, ram hrang leh ram hrang a indo ang a, hnam hrang leh hnam hrang a indo ang a, Ṭan te tlang a khi te leng ang, chu chu tawmna hun a ni lo ang, nau vei chan tirhna a ni ang a ti. Nuin raipuarin nau vei chuan a pum a lo na, nau a vei tawh chuan a pum a nat tawh chuan a piah lawk a tul lawkah a nei thei. Chu chu a rawn sawi a ni. Helai tawmna atan an sawi duh chu hei hi. Kan thuvang thu zirah khan ka ziak nghe nghe a. Mi tam takin, mi thiam tam takin Lalpa lo kal lehna hunah chuan hrehawmna pal tlang lovin mi thianghlim lawrah ringtu zawng zawng vanah khian kan chho ang ti pawl an awm a. Thenkhat leh chuan Lalpa lo kal leh hunah chuan ringtu zawng zawng hian hrehawmna hmun hun kan pal tlang vek ang tih an awm bawk. Chungah chuan thlarau mi mi rilpui pui kan mi ngaihsan em em Diel Moody-a te, George Muller-a te, George Whitefield-a te, Thlarau min tam tak a inhnial na awm. Mahse hei hi ngun takin ngaihtuah teh ang u. Kan sawi tak ang khan mihring fapa lo kal leh hun chu van a van tirhkoh pawn a hre lo a, pa chauh lo chuan a hre lo tih a nih laiin hrehawmna hun hi pal tlang vek ila maw? Hrehawmna hun zuah tawmna hun a ni ang tih Bible in a sawi si a. Tuman min hre lo tih khan Bible thu hi a dawl awm tlat mai. Chuvang chuan tawi tein sawi mai ang. Lalpa lo kal lehna hunah hian hrehawmna pal. Paltlang tur an awm ang a, paltlang lo a mi thianghlim lawr a lawr chho tur an awm. Hei hi tute nge lawr tur a tute nge lawr loh tur tih chuan Thupuan bungthum chang sawm kan chhiar chuan Philadelphia khua Kohhran ho hnenah heti hian a ziak a, Ka chhelna thui pawm avangin leia awmte fiahna tura hrehawmna nasa tak laka ta chu ka humhim ang che. Thlarauin Kohhran ho hnena thu a sawi beng nei chuan hre rawh se. Eng e sawi? Ka chhelna thui pawm avangin chhel a nih chuan tawrh tur a awm tihna a ni. Chu chu Paula'n heti hian a sawi, Hrehawmna tuar fan fan a, ringtu nun ke pena kal turin Paula'n a sawi a. Lal Isua'n, Tu pawhin min zui duh chuan mahni hrehawm pawisa lovin nitin kraws puiin min zui rawh se ti. Lal Isua min avang a maw? Vawiin nia kan tisa chau zawng, duh zawng te ti thei tawh lo va, Lal Isua min avanga chan huam te hi hrehawmna hun pal tlang lovin Lalpan a mite hung in dawn a ni. Ka chhelna thui pawm avangin tun huna kan tawrh tur kan tawrh a, chhel taka tuar tur te hi Hrehawmna hun tribulation period kan ti a, Samuel Lalram pal tak lovin he hrehawmna lakah hian Pathian a mite hun him ang a, a mi thianghlim te lawr ang. Mahsela maw, tun dam chung nia hrehawmna tuar peih lo, Lal Isua min avanga chan peih lo te hian tun hunah hian i chan peih lo nih chuan a piah khian a ai hreuh i tuar thawh dawn dawn. Chu chu Paula'n meiring nam rum rum in chutah chuan min me kal tang mai a. Lal Isuan a mithianghlim te a lo lang a, tun dam chung ni nge pawh a tisa na hlawkna te, dam chung ni a a tisa duh zawng te tihlawhtling duh tawh lo Lal Isua hming avanga tuar huam te hi a mithianghlim te lawr hunah lawr chho dawn hrehawmna lakah humhim dawn. Chutiang peih lo te, mi thianghlim lawrna a lawr hmaih, Kohhran upa, Evangelist, Pastor a lawr hmaih te in Sakawlh Lalramah an lut ang a, Sakawlh Lal thutthlengah chuan Pathian thinurna berhbu no an lei buang a Sakawlh kawlh tak hian a hmaisa dawn a ni. Tah chuan Sakawlh be duh tak tak tawh si lovin Chumi hunah chuan an khat dawn a ni. Amah tak erawh chu chhan dam in awm ang tih kha. Chuvangin unaute u, vawinia hian nang leh kei hian Isua hming avanga ka channa tlem te hian a thawn dawn lo a man a nei a ni. Ka thil tih hian man a nei unaute u. I cheng tlem te pek hian man a nei a thawn lo. Chu chu ni Lal Isua'n leia sur rul a tui ek in a i chhiatna hmunah in tan ro te khawl khawm suh. Vala sur rul a tui ek in a i chhiat lohna rukru ten an ve pawh lohna hmunah in tan ro te khawl khawm lo. Vawiin ka thil tih hi maw nakinah Lalpan a rawn pho lang anga hei thil tih hi a lawmman min pe dawn ni. Chuvangin unautu, kan hma hrehawmna lo thleng tur, tawrhna lo thleng tur, harsatna lo thleng tur hi pumpelh turin zawn leh hmasain kan hnena a au ang hian chu pumpelhna kawng chu Pathian thu awi hi a ni. A thupek awi. A thupek awi si loin A thu pek awi si lo a, Lalpa ka hriat tih hi dawt hi a ni. Amah thu takah a puan. Chuvangin unaute u vawiin ni ah hian kan nun ke penna hian nitin hian a vai hian Bible ziak hi kan chhiar anga kan awi vek thei lo a ni. A chawp te te kan hmachhawn ang zir zir. A thuawi turin min zirtirna kalkawngah hian Lalpan a duh zawng anga min kaihhruaina hian Biakinn chhunga min pawhna leh Thlarau Thianghlim pawhna min sawmna hian nar lova, za pui lova. Vawiin nia kan nun kan hman hi va pawimawh em? Kan nunna atan hian tangkai a hlu a ni tih hi kan hriat nawm atana a thute zaninah Lalpa kan zah dan lo inzawm chu a ni.